chỉ bay lệ vek ule tun trum chu vo chiar hun tur chungchang bok hi soi le don ta ila kan content masalama kan soi to angin Election Commission of India ECI chuan vo chiar hunatan December ni thum sangni somni pathum pathian ni aruata he hun hi Christian te ni poimo pathian ni ani awangin son turin kausan le political party sang ba ka NGO Coordination Committee ten an nge na ma se son tum na awm lo thu te pathian nia vote chiar chu kartlang pui tum ani thu te content masalama khan kan lo soi to a vote chiar hunata na pathian ni ruat ani hian social media lama in hnial na achok chuak na sa hle a mi then khatin pathian nia vote chiar chu a boina an hriat lo lain then khatero chuan kan sa khorin na nek chep na a ngain son ngei tha an ti thu te an soya social media lama in hial na hi chu kan zui thui lawanga NGO Coordination Committee chuan pathian nia vote chiar hun tidang lam tura an ngen na in omzia anei lo zel chuan lungoi lo na lantirnan protest day nei te an rel ta hiala kan ma hian enge lo thleng don hriat thiam a har sa ta hle Election Commission of India lam hian an ring anti khong lui tlat don nge chu tiang chu lo ni ta se NGO Coordination lamin protest day te puangin daudal na lantir mai pialama vote chiar ni thlenga boycott te rel ta si se engtin nge kan don hriat thiam a har sa ri hle ani kun kal to thlirin Election Commission of India hian kumsang ni som pathum khan vote chiar ni atan December ni riat pathian ni alo ruat to a Mizorama tlom ngai pol tele kausan mai ba ka political party te ngen na awangin atuk December ni kwa thotan ni atan son alo ni to a kumsang ni som ni pakhata serchi bial by election vote chiar ni kha mei ni pathian ni alo ni to bok ani thuleng wa katama Election Commission of India hian in thlan ma a Mizorama an mi komten vote chiar hun hi pathian ni le inrin ni lo se ti an soi lo ti thu te in thlan ma a Mizoram tlo tu Election Commission of India mi le sa te khan political party sang an koma political party te chuan pathian nia vote thak lo ni se ti in an thlena vote chiar hun chungchang ero an thlen lo ti te ari deuh nok ani NGO Coordination Committee chuan pathian ni le inrin ni lo nidanga vote chiar ni se ti in Election Commission of India hi an ngen meka kan soita kang khan atul chuan lungoi lo na lantir hial tumin anin kaw mek ani Mizoram CEO Madhup Vyas hi gawatia azin mek ni in an soya aron ho vele NGO Coordination Committee te chuan mai chana kom antumba ka Delhi lama lamkal intira Election Commission of India how to te kom antum mek niya hriat ani bok kan hriat theu angin tuntruma hian India ram state panga Mizoram Telangana Rajasthan Madhya Pradesh Chhattisgarh ta te in thlanna bo sei tur ani a Mizoram chuan vote kan thlak zo to a in thlanna nei nu hnun na ber tur Telangana hian November ni som thuma vote thak tur ani a heng state panga te hi December ni thum sangni som ni pathuma arwala vote chiar turin Election Commission of India hian ruwa manna asiam ani Mizoram kan in thlang ma a vote chiar hun hlaviau anga kan ngei lai hian in thlang ve tur tho zinga vote thak lai na ber tur Telangana state in vote an thak hun tur November ni som thum sangni som ni pathuma tanga chiar chuan December ni thum sangni som ni pathuma vote chiar hi son ma ngai na om lo tluk ani a son hlat hret ero Election Commission of India lam hian an du chuan an ti thei mai in arin oma chuti rualin
December ninga a chuan in thlanna kai hnoi thil reng reng chu chinfel man vek turin ruang panna siam ani a vote chiar hun son hlat hret ani chuan heipo hi tolle hret angai ve don thung ni in alang ani hetiang hi ani awang ani mei thaya Mizoram big chau hanson kha Election Commission of India tan po aharsa ve ani mei thei son ani ro chuan state dang pali te po son vek ani arin oma an son lo ani ro chuan state dang te tel lava Mizoram big chau hi chu an son arin om chia lo ani social media lama in hial na sang en hian Mizo zinga po ngai dan a in kalna sa hle ti a hriata social media lama in hial na sang en hian Mizo zinga po ngai dan a in kalna sa hle ti a hriata then khatin pathian nia vote chiar poiti na an nei lo lain then khat ero in Christian te nek chep tumna man ruwa ngain an du lo bur thung ani vote chiar hun chungchanga hian keini lampo hi kan lo chi har ve hretem o ati theya ati lama khan political party sang te chuan vote chiar ni tur hi son turangen na ziakin Election Commission of India lama an lo thlen to na chungin NGO Coordination Committee anga kan chet hi atlai dewem Mizoram in thlan hun turte vote chiar ni tur thlengin October ni kwa sak ni somni pathum khan Election Commission of India lam hian an lo puang to a kan tlai lam pong par dewem ti te chu ngai tuan na a om thung heti mek lai hian Chief Secretary Dr. Renu Sharma Hawa Chief Secretary Conference Hall a November ni somni pakhat sak ni somni pathuma thukhom chuan Mizoram Sarkar thar ding tur lak lu na swearing in ceremony bua saidan tur an soi hawa December ni rukatanga ni sompanga sang ni somni pathum inkara Sarkar thar lak lu arin om thu tarlan ani a Sarkar thar lak lu nu Christmas ma ngein Mizoram Legislative Assembly pakuana thutkhom masaber nei ani abeisei om thu tarlan ani bok engpo ni se thil thlen dan thlir zui zelila kan ai o anga kan ngai le an chet dan kan thlir mek NGO Coordination Committee lam an khong viawang nge Election Commission of India lamin an lo ruwa man to sa hi ani ang hian kaltlang pui mai ni se kan ti don ti ngai chang phot mayang o